u Emily Zodin pui kha ziak tu Aaron Malsawmdawngzuala kaming chulal than siamania siam te tin ka thian te chuan min ko thin kan chung ko hi pali kan nia kanu le pa kele ka u Emily Zodin pui te kan ni chung ko lim tak le in ngei tak kan nia ka u Emily nen po hian thianang main kan ning kom ngei e me mani kapa hi police assistant sub inspector ania kanu ero inchung engkol tu berani ka u hian college sakala kero Paul som pani zirlai kani thung kapa na tho na turan sona wang chuan khodanga kan pe mangai ta Paul som pani po chukal chunjom lo chuan ka chori taringota chumi khuwa ka nom nu chuan Paul som pani po chu bula tang boking ka kal le ka u ero engma ti zom hri ta lo thung a thei angang kanu te chu pui ve thina kanu po ha dam pha thin hle kanin lu hi asam tai pani lian lutuk lo ma se kan chung kwa ero in kan lung oi pui em thung a hmun hi phalang reng hle tui khur po kan hnai ang reng hle bok kumchan vedon lai mai kanom nu chuan ka u chu dam lo ta vak maya a khuaron sika aluak vak vaka chopo e ngai tameu lo doctor kan han ron la in khosik satli mai mai ani hi atiliam mai zela ma se dam thei tlat lo tai khat chu ka pa chuan boya chungin khom mangila rilte po tram tolom yu wa ko ro le atia ka urum lam chu ka wa pan pheya kongka ka kika lo chuak la chungin khom kan mang don ti in ka kawa ma se min chang lo mai po ni lovin thomeng ma om lo amu hila ni ringin aruma chuan ka luta ka u chu khuma chuan lo bok khupin zoite te hian lo phun sep sepa ka wakal hnaya itong taya mi te in ka fiama ma se ala phun char char a phun ri chu ka ngai thla chianga engma a omzia ka hrelo sap tong ani silo mizo tong pon ni chuang lo enge a soi chu ka hre thiam thak lo ani ka ko le min chang chuang lo anunga ben vak vak pa chuan ka biak che chu I hrelo mi ti in ka vin vaka hat chuak thut ni om tak hian a ron thu chuak lol maya phok ru hian min ena a hoi kuala min en le enge ati hu ringota ke chuan thin rim deuh tak hian chung khong kan nei dong ka ti mol mol kha ka ti ka u chuan ole ti pa chuan khuma tang chuan a chuka ruma tang chuan a chuak ve mai boka makkati ang reng hle maya khatia ka u lo phun mol mol mai le ka biak po min chang mi lo kha makkala ti ni ngai that lo na em po nei zui chuang lo chuan cho chu kan eya ka u po chu engtin ma om le to chuang lo lekha ka zir du tok nu chuan sana ka ena dar so ma lo pel der to mai muttuma ka in siam fel lai chuan ka u om dan kha ka hre chuaka ka ngai tu tariau maya aruma chuan ka vakala muchungin phone lo khoi mol mola abula chuan ka va thua enge ni ta siamte alo tia ke chuan eng ni love tlaya choi ma khan ka ko wak wak che khan tinge min chan mi lowa ti in ka zota ka u chuan kamu hi la niang chu ti ringot in min changa engma soi lo chuan ka chhuaka kan room lama ka pheita zandar som pakhat velani to games kala khel tui ema wangin kala mu hi lo chutia tui taka games ka khel lai chuan pon lama chuan phun bulbul ri hi ka hria tlangwal ho leng ho ti tiria ngain ngai thatak chuan games chu ka khel chunjom le miela ma se chu tong thom chu ring tel tel hian ka hria ka phone da in kan ngai thla chianga chu phun ri chu ka hriat to nu ni tlat mai tlai cho ei ma ka u khuma bok khup chunga lo phun bulbul ri nen kha nei nang chiani makkati me mai bok chu khatia ka u phun bulbul khan a phun ri kha ka u oni lo shim bok mei chedang dai o ang le chu phun ri bulbul mai chu ka u ni le ringin ka rum tuk vera chuan ka dak chuaka ka u ang deuh mai kaning kot electric ban bula loading buluk luk chu ka muwa a phun ri la chu ring tel tel le ngal karu matang chuan ka chuak ngala
ka uruma ka valuta ka hlau ang ngei na lo om lo pona chuan ka va chhuah ka alo la ding renga ading lai chu buluk luka ara pomang reng hle ka va kal hnaya ka u engei tia tin ka va ko le a angai te bokin min chang lo a phun zom char chara ka ngai thato lo tak zet ka va kal hnaya ka soi nok noka ka u engei ti ka u tin ka bemol mola ama ang bokina phuzuka phok hru hian minon ena enge tinge heta ka om atile ta hu maya angai na ka shelo hle a tinge ti hiani oma enge pona hiani ti chuan tunge ibia kai phun mol mola tin ka zota ka u chuan makti mel tak hian i englo ka chuak mai lokoro lutang muta hun tin in chung lama min lu san ngal dai maya ka u om dan chu mak ka ti hle mai ma se tho ani ringin ka ngai ka ti thaluya ma se ani na taka chuan ka ngai thalo tak zet in chunga chuan ka luta karuma lutin ngai thalo tak chuan ka mua hriat lo line ka lo mu hil vele tamai boka hemi nu tang hian karil ru chu nuam chia to lo ani ka u chunga hian enge thleng tang le tunge biak thin hi ni ang midang biang mai khana phun ri bulbul zela ma se bula tu manom ngai silo chu mai ni lovin athil soyom zia ka hrengai silo mizo tong ani lo mai ba ka sap tong po ni lo vai tong po ni ka shelo eng tong nge ka shelo zep lo chuan ka hlau de rewani atuk jing cho ka nei lai chuan ka u chu ka en renga pa ngai tak chuan a oma thileng ma thleng lo ang main tuiti takin cho chu ei mol mola kanu chuan Emily tukin chu I choya vatui ve idam deuh don tana nianga atia ka u chuan ka shabik lo tukin chu kadam ria vin ka ria cho ka ilo na rei to boka ka I treu don tina bar mol mola ka pa chuan nui sang chung hian doktor po khan khosik satlia mai chawani e ti boka idam tan to ni kha ma se indim thola dam doi te kha elo pha chuang su o atia ka u chuan ole ka pa ti pa chuan a bar chhun zom le mol mola ani na taka chuan ka ngai thamol lo ka u chunga hian engemu tak chu thlengani chumini chuan class kan lak chung jong po chuan ril ru ka pe theilo ka ril ruwa ka u Emily ringot chu oma zana lo thlenga ka u chunga chuan engemu tak chu thleng le don thlat hian hriat na ka nei ani zandar som pakhataria keipo zandang ang bok chuan ka phone games khel chuan ka tuile malmal hle chuta voile khata ring e me mai hian ka uru matang chuan hlo mel taka aw vak vak ri ka seta ka phu chiang hle mai a o tang chuan ka u Emily nge ni rang takin ka thowa ka urum lampan chuan ka tlan phei ngala room chung ka lut chu ka u khumalo tal vak vak chu ka muta a kanu le pa te po chun lo lut ve ngala ka u chu kan von beta atal vak vaka amit meng te chu var vek le ngal reife kan boy som nu chuan ka u chu ron har chiang ve ta dewa lau mel tak hian kanu ko ina khur char chara ka pa chuan Emily enge omzia ngatinge khati om ti ina zota ka u chuan lau mel tak chuan am hazona wardrobe chu ko ka ta son ka wardrobe chunga sona thua minon mel renga min nui vak vaka ka hlau tuk kanu ka hlau tuk ti ina trap ngal char chara ka pa chuan tu mai wardrobe chunga chuan lo thua ti in hriat thiam lo mel tak chuan a zota ka u chuan tunge ni ka shelo kordum me ka ha a mel chura pom lutuk ka pa ka hlau lutuk ke main kamungam lo ka hlau e mai ti na tap zoi zoya hemizan hian kanu le ka pa chuan ka u chun bula mutirin ke ro karuma ke main kamule ta ni hunaliam zela ka u om dan chu maktel tel maya achang le bedroom ani khoshelovina lo tluwa achang le maruma chuak e mem hina trap vak vak thin boka kan chung kwa po kan boy ta hle mai kanu le pa te po chun mang ang hle ti ka ria zan khat chu ka uru matanga thom mak tak ron ri chuak chu ka shele ta
zep lo chuan ka u hi ka hlau lek lek to ni ma se ka u ni miawa she tak chung chuan ka u room lampan chuan eng thil nge thleng ti hriat tumin ka room atang chuan ka chuak le ta a room chung ka valut chu ka u Emily chuan a room bang chu lo hiat vak vaka a hiat rang ruai le ngal chutia room banga hi avak vak pa chuan engemaw hi soya ka vakal hnaya athu soi chu ka ngai thla chianga athu soi ka hriat thei om chhun chu chatua nei ta ni sia ro puina te thil ti theina te ram te ti in lo phun mol mola athu soi chu tir chuan om zia ka hrelo le a ma se kan ngai thla chianga lal biak na lal tong traina chu alet zong in lo soi char char ti chu ka hreta a om dan chu rap thlak ka ti tak zet vapan nai po chu ka ngam to lo zoite hian ka u ka tia ka u chuan mi suala ka chuan min chandam zo kang che tia aw ruai ruai pa chuan kalamaron hoya amita sen veka achil phuana tla bua bua ka hlau lutuk chu ka aw chuak chiam maya rang lutukin room atang chuan ka tlan chuak ngala kanu le pa te ka kai tho ngala thilom zia ka hril hnu chuan rang takin ka u ruma chuan kanu le ka pa te nen chuan kan va phei le ngala ka u room kan lut chia chu rim chenge mai kan zong kuala ka u chu mu tur om hau lo ka pa chuan Emily boy khongai om ti na ko vak vaka kanu po trap pur to mai ka u khum bula bible lo le reng chu kan hmuwa ka pa chuan a chara alo thler nuai mai le ngala chuata chuan bible po thler them te chu dar nuai boka angai na kan hrelo le chuti lai chuan in chung lama tang chuan room ritua tua hi kan hreta a kanu chu hoi chawa aron tre thot mai ka pa nen chuan kan hoi chho ve wata kan thil mu chuan min rap ngei mai ka u Emily ngei mai chu in chung silinga chuan in vuan tang mi si lo hian alo bet vu mai ani chu ka pa chuan Emily enge om zia ati a hlau ve le ti po ka ria kei point ka hlau tak zetani thinrim mele mem hian min ena ti chuan a room banga te chuan a wak kwal ta zot zot maya a aw ruai ruaya ti ngai na kan hrelo nuam ti lo chung chungin kan en char char ringot mai ani a room tukver lama chuan a wak pheya tukvera chuan a zuang chuak ta dai maya rang takin pona kanu le pa te nen kan tlan chuak ve ngala ma se ka u chu kan hmu man lo kanu mangang lutuk le hlau lutuk chu trap reng to maya ka pa chuan siamte inu hi ina lo om puila lo chuak me sung cheu yu chu keiman kan zong nge ka lo let le watang atia kanu chuan kal lo turina hrila ma se ka pa chu chuak lui ta thowa minute somvel kan nga nu chuan kongkarun in kik dat data kawa honga ka pa chuan ka u chu ron pom luta ka u chu ka pa te room lama kan phei puya khuma kan muta aban te chu na taka vuak ang mai hian a duk thlua amalte a chon te chu kuthlak na ang tak hian a pilna sa mema a maya vung boka ka pa chuan Emily chunga hian engemaw tak chu thlengani ram hoina ti boy ni ka ringtlat atia kanu chuan hetiang ringot chuan kan fanu hi dam chuak zo lawang siamte pa pastor emo speaker emo biak mai chini alo ti ve boka ka pa chuan naktu khuwa te lo var phot se kan ngai to don nia atia ka u chu ka pa te bula chuan amuwa ti chuan kei po mu turing ka room lam ka pan vele ta ni atu ka chuan ka u chu jingdar ko pel nuwa po chuan alo la tho lowa kan chung kwa kan boy em wang chuan kei po school ka kal lo pha cho kan nei khama kan nei kham nu chuan ka pa chuan siamte I u hilo om puila kan pastor te na kan wakalange nang mai ni lo om pui ngamangem te in min zota kei chuan lau ru ve deuh tho mai la ka u ni miau wang chuan ka om pui nge ngai si ole ka lo amang ti in ka changa kanu nen chuan min chhuah san ta jingdar so maloria ka u chu ru matang chuan samthur bum hian ron chuaka amit veilam chu hnekna ni om tak hian a dukul maya chauka lupa chuan karila tram lutuk
ka silvek le ngal aron tinua nuwa a mel le a chezia en chuan mi ang lo hi ang ber to ni kalaina te me ma se ti thei ka nei si lo chokalam chu ka pana ka u chu choi do kana chuna thu topa choi te ka siam saka ti chuan abula thuin a choi lai chu ka en renga pa ngai taka choi mol lai chuan a mel ngai mel reng pa chuan cho chu bar ta buan maya akaleng lo khopin no ta vak maya ka u muang chang kha nei ro ka ti po chuan ngai sak lo a bar mol mola aru ngut boka chuta ka thinina tur ta lo do kan chum bur pa in Emily zo din pui tin ka vin tuara a phuzoka phok sho hian minon mela a chommuam chu chhak chuak nga la a khu bora rang takin tui ka intira a nuwa ka chuma aron hoi chuaka minti phuchiang lutuk aron tia angai na ka shelo le ngai that mel tak chuana ei chunjom vele mai boka akhama silmuna chuana choina thleng ruak chu wada in arum lama pan le ngala karil ru wa han ti ha tak ka ngai dan chuan ka u ko chunga hian ram huai lu tani ka ring ber chonudar khat vela chuan ka nu le pa le pastor te chun ron luta sitting room lama lut phein thingpuin pa chuan an ti tia minute som nu vela chuan an lo pheya ka pa chuan min kowa kan vai chuan ka uru ma chuan kan pheita pastor chuan bible kenga ka u Emily chu lungai mel tak hian arum dar thalang ma mit khap mi lo hian alo in ena pastor chuan va pan na in Emily engei ana avatia muang chang hian ka u chuan pastor chu mela ka thi trep to ang zantin mai hian min soi sa thina min kalsan tura ka ngen poina ngai thadu ngai lo atia pastor chuan tuin mo soi sa thin che tina zot le a ka u chuan tunge ni ka shelo ma se mei chia chu ni a mai dum veka sei tak hian a leite chua a kutin hriam takte chuan min hama karum chunga hian min the leng dor thina min soi sa hlum lo chau zel ti ina mit tuya tla zoi zoya ka khongai rualin athu soite chu ka hlau tak zetani pastor chuan a mingi hriam atia ka u chuan ming nei mel po pulo ram huaya ang ka tiber kanu le ka pate bula ka mutla in ka mumang lama min ti boy chunjom zel thawa dampo hi ka chak to lo atia pastor chuan ani le I bible hi tu po thler nge tin bible thler noi mai chu la kangin ka u chu mu tira ka u chuan ama tho khani khanu tho kha atia pastor chuan zoi muang hian ani tak chu bible hi kan chiaranga lo ngai thlaro o atia ka u chu bunguta pastor chuan bible chu kevin a chiar ta ka u chu trap zoi zoya pastor chuan a chiar zela ka u om dan chu dik lo le tan ta noilam bi chung chuan a khur dura arum vak boka chu vele ron hoi chuakin thinrim mele mem hian pastor chu mela ngoiro chiar ta su ati khura kalau ngei mai pastor chuan a chiar lui zela na turang mai hian ka u chu khur loka a au vaka chuta pastor chu ron rek ta thut maya ka van phuchiang tak em rang takin ka pa nen chuan ka u chu kan vuan beta khuma kan mutira atal vaka aban le lama kanu nen kan chela ka paina ke lo chel bet boka pastor chuan ring takin bible chu chiar zela ka u chuan topro du tokro tina au vaka pastor chuan chiang taka en pa chuan tueni soiro tueni engwangin nge helai hmun a hian ni rongkal tina vin vak maya ka u chuan ka soi lovang ka soi chuang lovang atia arap thlak tak chuan anui khek tuara pastor chuan soiro ka ti chu engwanga he chung kwa hi ron ti boi ngei ni atile a chuta ka u mel chu ron dang lam tan ta abianga chuan thi senja mang tak mai hi ron om chua amita ron pual var veka orap thlak tak mai hian ka ina ni hi helai mun hi ka ta ni aron ti ta maya
chutia kan buai lui lai chuan ka u khum zona dar thalang chu ka ena khuma mu mek chu ka u ni hau lo mei chedang dai ani a mel chu ra pom ma a dum veka sam tlem te chawa nei bok ka u lam chu ka hoile a ka u mel tho chu ni si dar thalang lam ka vai en le a kha nu mel kha lo ni le dai bok si ka hlau lu tuk chu ka tre vaka ka u ban ka von mek chu ka thla pal ta chuta le kanu sama ke kin chuata pai thlu thuaya akelo von mek tu ka pa chu khuma tang chuan tlo thla top mai boka pastor shoka chuan a reka chuata bo bet taran maya ka pa chu ron thowa siamte milo puiwat ro ti pa chuan ka u chu man beta ma se puina chang po ka shelo ka hlau lu tuk chu ngoi rengin che chang lovin ka ding ringota kanu chu ron tho chuak ve le a ka u chun man beta khuma bok chuan an hroi phei le a chuta pastor chuan vin zet thian ka u hne na chuan chuak ro he taksa tang hian chuak ngal ro pathian mingin thu ka pe che he taksa hi chu san ro atia kanu chuan Emily boite tinge tiang hian ni om ti na trap zoi boka ka u chuan rum taka kanu mel pa chuan Emily om to lo I fanu hi ka ta ni to ti in rap thlak tak chuan anui vaka pastor chuan bible chu la in ka u chala chuan da a na ti mele mem hian ka u chu aw vaka atal chiam boka zoi muang chuan a thoma zoi tela ka u chu mu hil ta a hria thiam lo mel tak chuan pastor bula chuan lo mel takin a chuak to mi ram hoi chu ka vatia pastor chuan la chuak lo tharau su le lulul takani chuatum lo angber ti hian mu hil ri ro se atia ka patenen chuan an ti le a ti chuan pastor chuan min chhuah san ta a zana lo thleng le ta ka uru ma chuan kan chung kwa chuan kan thu thap maya dar kwa pel to ang tia chuan kan pastor le mi pakhathin lo luta ka u chu akhuma akut le ke te phuar bet turin ka pa chun sila ka pa chuan hre tak chung chuan ka u chu khuma chuan a phuar bet ta ka u chu lamu hil renga a chere mema a vunte chu dang vek to pastor thian pa chuan a ipte tang chuan botol te reute hiron phora kanu chuan kha enge ti in a lo zot vata chu pa chuan tui thiang hlim hollywood tarani hi ti in a lo changa pastor chuan bible la chuakin a chiar le tanta a ka u po chu ron chele tanta ka u chu ron tal le tawak maya pastor chuan a chiaring tela chuta ka u chu chiang me mai hian a ron mengkok maya amit mu chu var vekani pastor chuan nang tharau sual kha pathian ming ka zota che tungei ni engwangin nge hemi te chung kwa hi ti buai atia ka u chuan tal vak pa hian ka sai chuang lowang tin mu sit mele mem chuan pastor chu nui vaka pastor thian pa chuan a botol ken lai a tui chuan ka u mai chu wa the ta a khungal rum mai ka u chuan na ti mel tak hian asalutuk ati vaka pastor chuan min thil ro pathian ming ka zota che tungei ni ati le ta ka u chuan kalboro engtika ma Emily chu lo le to don chuang lo ka ta ni to atia a aw vaka chuta pastor chuan tui chu ka u mai a chuan a the le ta na ti mel kher mai chuta ka u o ngei mai chuan nu analutuk min chan ro ti in kanu chu mela kanu chuan boi nangma tero boi Emily ti in ka u chu ena ma se pastor chuan ifanu ni lo ati derani kha ngai sak reng su ka pi alo ti ve boka chuta ka pa thinina tur ta lo ka pa chuan ka u shoka chuan a rek thuta thinrim mel tak hian hey nangram huai khoi ka fanui da soiro engwang nge ka fanu kheri duwa ke ma hi min la jok mai ro ti in ka u maya chuan a beng ta vak maya pastor chuan lau thon mel takin nilo ka pu khatin ti a soizo ma chuan ka u chu au trial ruaya kan phuarna hruite chu tal chat veka kapa chu koroma thamin bangdeng dot khop chuan anam leng dor maya aron tho chuaka
arum tukver kan kal that sa thlap chu ron tlo hong chhuah ya a zuang chuak ta dai mai tukver lam chu ka pana ka dak chuaka kan in thlang tui khur lama awak thla zut zut lai chu ka zumua kan vai chuan rang takin pona kan tlan chuaka tui khur lam pan chuan kan tlan thla ve ta nga la kan zu thlen chuan tui khur bula chuan min hnung chhon zawng hian a lo dinga kapa chuan zoi muang in ava pan hna ya Emily ipa ka ni hi min hria te ro avatia ma se ka u chuan a chang lo kanu chuan boi khonga in lo let le ro ka fanu khonga in trap zoi zoi chung chuan a lo ti ve boka chuta ka u chu ron hoi pheya a mai chu war veka a mel chu ka u mel ani pon ka hreto lo muang chang hian kan lampan chuan a rong kal phei chut chuta kanu en pa chuan Emily chu thi to ka ti ni lom ni thi vein du lo chuang kal bo ro u a ron ti ta cher maya ka laulu tuk chu ka pa hnunga ka bi rungal pastor chuan ava pan hna ya he taksa hi chu san ro helai hmun hi i omna tura ni lo atia chuta ka u chu rap thlak tak hian anui sung maya pastor chu ko ka Emily chu thi to kata ni to aron ti le a pastor chuan a tui thiang hlim ken chuan a vat thea ka u chu au tuara thal ngal top pastor chuan eng tikong mai in kei pathian chia lo himin hne chuang lowang tungai ni soiro ti pa chuan a thut beta tui thiang hlim chuan a kha tok in a thele thina a to pa chuan ka u chuan he taksa tanga ka chhuah ka ni chuan Emily hi thinga yang a ti tamaya ka pa chuan nilo keima zok himin lamai ro khonga in ka fanu chu min pelet le ram ro alo tia a theilo siam that the ni to lo he taksa ka chhuah san rual hian Emily nun na po to ve nga lang ati ta chera pastor chuan lali suwa Krista mingin ka zota che tungai ming atia ka u chuan khonga in kha ming khalam ri to su kha ming ka huani aron tia pastor chuan soiro soivat ro ati vin tuara ka u chuan zoite fia fel fai taksi hian ka ming chulal nun moi ni a he in chen na in hi ka ina ni a ka ta ni atita a makkan titlang kher mai pastor chuan engwanga Emily hi ti boi ngei ni ti ina zot le a ka u chuan ti sualeng ma ka nei lo ka fa te kha ka than ni lo ani tha kha ni ei chuan ven him tumin ka lo beile jo ka sin ka kalala hun lo helai mun hi ka ta ni a tu man min chu sak lowang ati le a pastor chuan tungai fa te chu thata tungai ni chiang takin soiro ti ina zot le a ka u chu khur dura thinrim mel takhian ka pasal than ni ka fa te kha ka pasalina thatani khamizan ka mit mu lai ngein ka fa te kha sat lumani thei to pin dan let ka tuma ma se ka hne si lo a tha zo nuwa ke po min that ve le ta ni ma se helai mun hi ka kalsan theilo he in hi ka ina ni a ka om renga ka veng renga tu man rongkal ngai lo ma se nang ni hin rongkal turin ni lo sin in fanu Emily na tuar pha ta ni hi atita a pastor chuan ani le i pasal chu khoya nge om ti na zot le a ani chuan athi to keima nge in phuba kala to ni ka fa te rong takamin tha sak tu chu ka chhuah phal reng lei nem tin rap thlak tak chuan anui vaka pastor chuan i phuba chui la to a i du thu sami mu to a he khovela hian ngei lati Emily hian ni poi soi vem ni engwanga Emily taksa hi chu san du lo ngei ni ti na zot le a ani chuan nilo he ina hian tu man oma thiang lo he in hi kata ni a kum khuwa ina ni reng bokang ti ina lo changa pastor chuan bible chu ka u om zona chuan da lali so Krista mingin thu ka pe che nang tharau sual hian he taksa hi tuna chhuah san ngal ro atia tui thiang hlim chuan a thele thota aring tak le rap thlak tak hian ka u chuan nilo a theilo nilo ti ina rak vak maya zoi muang chuan a zal rai raya ka u chuan mel pa ngaya puleta arang takin ka pa chuan ka u chu pom kanga damdo in lama kang kalpui tanga la ma se ka u chuan ria dai don lo thu doctor te chuan min lo hril tlat mai anak rutli amai ba ka thluaka thi sena tlinga
a ke rut liak boka a har chhuan ring to lo hrim hrim ani mase pathian he na pastor tenen chuan nasa takin kan tong traya atuk jing dar yat vela chuan ka u chu aron har chuak ta hlol maya kan ba han lom tak em kan tong trai na chu chhani na om ta thlathum don lai mai ka u chu dam do ina oma mase chu mi chung chuan kha kanin lua tharau sualina chenchil reng ina ero kha chuan kanom du ta bik lova pastor te na kanom tari ni zoi zo in ka u po tha chho ve zela mase ka u chan chuak tu pastor khan khaina khan le to sung cheu kha tharau sual khan khalai mun kha chhuah san lovang tharau sual le lulul takania arang lamin chhuah san watang cheu ati wangin khaina kha chuan kan let le to lo ka u that deuh nuwa chuan kan chung kwa chuan ai zol lama kan let le a ka pa thonan pu te pon kan chan chin an hria ka pa po an hre thiam ta topani a thop